Leviticus bung somni pathum na tin lalpan Mosiah abia a Israel thla te biala an hne na lalpa kut hunbi in khom pui thiang lima in siam tur ka kut hunbi chu heng te hi ani ni ruk na tho turania ni sari ni ero chu ursun takalak cholna in khom pui thiang limani eng na ma in thok turani lo in omna apianga lalpa ta na chol ni ani lalpa kut hunbi in khom pui thiang lim a hun tak zela in siam tur chu heng te hi ani thakhatna ni som le ni li ni tlai lam chu lalpa kal len kut ani tin chu mi thla vek ni som le ni nga ni chu lalpa ta na changdoi dim tel lo kut ani ni sari chung chu changdoi dim tel lo in ei tur ani ani khat ni chuan in khom pui thiang lim in neyanga na reng reng in thok tur ani lo ni sari chung chuan maya thil hlan lalpa hne na in lan tur ani ani sari ni chu in khom pui thiang lim ania na reng reng in thok tur ani lo tiro ti in tin lalpan Mosiah bia a Israel thla te biala an hne na ram ka pek tur cheu in wat hlena chuta bu te in seng hun chuan in bu tharma sa te phal khat chu pui thiam hne na in ron keng tur ani pom sak thei cheu ani nan anin bu phal chu lalpa ma a alo the nanga chol ni tuk le a pui thiam chuan a then tur ani tin bu phal in then ni chuan beram no apa soi selbo kum khat mi hal ral thil hlana lalpa hne na in hlan tur ani tin chuta changphut thil hlan chu changphut dip mi efa mun soma thena mun ni hria ka me lalpa ta na rim tui tak mia thil hlan ani tur ani tin chuta in tur thil hlan chu wain hin mun lia thena mun khat ani tur ani in pathian ta na thil hlan chu in hlan ma chuan chumi ma reng reng chuan a changin emo a kanin emo a vuin emo in ei tur ani lo hei hi in omna apianga in thate zel thlenga kum khodan tur ani cholne tuk le then thil hlan bu phal in ron ken ni atangin in chiaranga cholni voice sari atling tur ani cholni voice sari na tuk thleng chuan ni somnga in chiaranga lalpa hne na changphut thar thil hlan in lan tur ani in omna hmun atangin efa mun soma thena mun ni asiam chang hlom then tur pani changphut dip mi doi dim ne na om lalpa ta na siama sakber hlan tur in ron keng tur ani tin chang hlan rol chuan beram no pasari soi selbo kum khat mi le bong tuai le beram ba pani in hlan tur ani chungte chu an changphut thil hlan le an in tur thil hlan te nen chuan lalpa ta na hal ral thil hlan lalpa ta na rim tui tak meya thil hlan ani ang tin sual thoi nan kelpa pakhat le remna thil hlan in thoi na a beram no apa pani kum khat mi in hlan tur ani pui thiamin siam ma sak ber chang chu beram no pani nen chuan lalpa ma a then thil hlana a thenanga pui thiam pual lalpa ta na thiang hlim ani ang tin chumini vek chu in ruatanga in tan in khom pui thiang hlim ani anga ta reng reng in thok tur ani lo hei in omna apianga in thla te zel thlenga kum khodan tur ani in lavabu in seng hunin in vaw fem te thlengin in seng vek tur ani lova a to po in zong tur ani lo mire theile ramdang mi in zuwa sak tur ani ke hilalpa in pathian chu kani tiro ti in tin lalpa chuan Mosiah abia Israel thla te biala an hne na thlasari na chumi thlani khatni chu intan ursun takalak cholna totoro tuma hriat reng na in khom pui thiang hlim anianga na reng reng in thok tur ani lova lalpa ta na meya thil hlan in hlan tur ani tiro ti in tin lalpa chuan Mosiah abia thlasari na ni som ni ero hi chu in rem na ni ania in tan in khom pui thiang hlim anianga in ril ru te in ti hre omanga lalpa ta na meya thil hlan in hlan tur ani chumi ni chuan eng hnama in thok tur ani lo lalpa in pathian ma rem na siam sak tur chewa in rem na ni ani sia tu po ni sela chumi nia an ril ru ti hre om lo te chu an chipui te zinga ta tui thlarin an omang tu po ni sela chumi nia na eng po thoka piang chu mi te chu an chipui te zinga ta ka ti boralang eng hnama in thok tur ani lo hei hi in omna apianga
in thla te zel thlenga kum khodan turani in tan cholni ursun takalak cholna anianga in ril rute in ti hre om turani chumi thla ni kwani tlailam chumi tlaya tanga tlailam le thleng chu cholnia in mang turani ti in tin lalpan mosia abia Israel thla te biala an nena thlasari na ni som le ni nga ni hi lalpa tala ni sari om bok te kut ania ani khatna chu in khom pui thiang hlim ani ang na reng reng in thok turani lo ni sari chung chuan maya thil hlan lalpa nena in hlananga ani riat ni chu in tan in khom pui thiang hlim ani anga maya thil hlan lalpa nena in hlan turani in khom pui chiak na ro pui tak ania na reng reng in thok turani lo heng te hi ani lalpa kut hun bi lalpa chol ni te in thil pek te in thutiam zong zong te mani du thuwa thil hlan lalpa nena in hlan thin te tiam lova lalpa tana meya thil hlan te halral thil hlan te changphut thil hlan te in thoina te in tur thil hlan te ani bi thewal hlan tura in khompui thiang lima in siam tur te chu tin thlasari na ni som le ninga nia in lawa thil hong te in sengzo chuan lalpa kut chu ni sari in o tiranga ani khat ni chu chol der na ani anga ani riat ni po chu chol der na ani bokang ani khat ni chuan thingkung moi tak tak ra te tum kau te thingbuk tak zar te luya tui pui su hla te in kenganga lalpa in pathian ma a ni sari in hlimang he kut hi lalpa tan kumtin ni sari in o tir turani hei hi in thla te zel thlenga kum khodan turani a thlasari na a in nei thina cholbuka ni sari in omanga Israel rama mi reng te chu cholbuka in om vekanga ti chuan in thla te chuan Israel a thla te chu ai gupta ramata ka hruai chu lai khan cholbuka ko om tir ti an the theyang ke hi lalpa in pathian chu kani tiro ti in ti chuan mosian lalpa kut hun bi siam te chu Israel a thla te nena apuang ta a